Mizote car duh em em mai Maruti Suzuki Ignis chu India-ah April 2026 atang tih tawp a ni ta. India ramah an hralh chhe em em mai a, a market a tla hniam hle a ni. Siam chhunzawm a ni tawh dawn lo va, dealer hnenah pawh stock lei tur a awm tawh mang lo a ni. Maruti hian Ignis thlaktu tur eng motor nge a siam ang tih leh spare part hi a la ngaihtuah reng dawn em tih te kan en ho dawn a ni. Ignis tih tawp a nih chhan. Ignis hralh hi 2026 tir lamah a tla hniam nasa hle a, January 2026 ah phei chuan kum kalta aia 49.68 percent in a tla hniam a ni. Micro SUV Tata Punch, Hyundai Exter ten an el nasat vang te, factory atanga CNG a chhawm loh vang te, a future a hlui deuh tawh vang te a tih tawp a ni. Kan sawi tawh ang khanin Mizote hian Ignis hi kan duh em em mai a, motor tha kan tih a ni a, a rawn chhuah hlim atangin kan lei nasa em em mai a, car hralh kal tak pawh a ni. a ni. Nimahsela India ram pum huap angin thil kan thlir a ngai a, company pawn Mizoram chauh an thlir lo tih a chiang hle a ni. Mizoram chauh rawn thlir ni sela chuanin Ignis hi an siam belh chur chur tur a ni a, amaherawhchu Mizoram zim te hi thlir ngawt theih a ni bik lo a, India ram pum huap a thil thlir a ngaih thin vang a ni a. India ram pum huap angin hralh a kal lo va, market kum dang aiin a tla hniam em em mai a, chuvang chuanin, A thlaktu tur lirthei dang, motor dang a aia tha an rawn siam chhuah kan beisei bawk a ni. A nihna takah chuanin Ignis hianin Tata Punch hi a tluk lo em em mai a, a market lamah a inthlau em em mai a, hralh a inkal hlei a, chuvanga ti tawp pawh chu an ni reng bawk a. Tichuan Maruti hianin Micro SUV thar a rawn buatsaih dawn a, SUV te chi ti mai ang maw chutiang kha an rawn buatsaih dawn a Ignis awm lohna hmun hi a rawn luah khat vat dawn a ni tunah hian an buatsaih mek tih kha kan hre dawn nia Ignis thlaktu tur car tha leh changkang tak mai Mizo te duh zawng tak a rawn chhuak ngei turah ngai ila lo beisei ila tichuan spare part chungchang han sawi ta ila. Facebook a post pakhat ka hmuh ah chuan ti hian a lo inziak a, a post tu hming leh a post dan ngial nganin ka chhiar kher dawn lova ti hian kan sawi mai dawn a ni. Spare part dawrah a kalna ah zawhna a va zawt ni tur a ni a, a lo thawktute chuan ti hian an lo chhang ni awm a ni. Company na tih tawp tawh motor part kan chah tawh ngai lo, kan chah thleng tawh ngai lo tiin vawi thum lai an lo hrilh ni tur a ni. Dik tak ang maw? Nge a thu belh nge ni anga part lampang enkawltu ten an hre sual zawk ni ang tih lai hi keima mimal zawhna a ni. Lirthei company in a tih tawp rual rualin spare part awm lo nghal ringawt kha thil nih phung a ni lova. Kum eng emaw zat chu Ignis spare part hi a la awm dawn tih hria ila, lo lu ngai lo ila, a neitute pawh tunah nei tam tak Mizo ah pawh kan la awm dawn. Engmah buaina tur a awm lo, in part duh zawng chu engtik lai pawhin lei tur a la awm reng ang tih kha kan sawi duh a. Tichuanin kum sawm 20 hnu lamah te chuanin a lo vang deuh tawh mai thei a, amaherawhchu tun atanga kum sawm vel thleng hi chuan Ignis spare part hi chu a la awm reng dawn tih hi huai takin ka sawi ngam a ni. Maruti company hi mawl lutuk thluak nei lo angah kan ngai em ni aw tih Ka rilruah a lo lang a, chuvang chuan an lirthei leitute min ngai pawimawhin spare part hi chu kum engemaw zat chhung chu a la awm reng dawn a ni. A tawp lam atana kan sawi duh chu hei hi a ni. Mizote hian Ignis hi tikhawp hian kan duh a, kan lei nasa em em mai a, a tha kan ti a. Engvangin nge India ram pum huap ang hianin hralh a kal miah loh? Vai ho hian engvangin nge Ignis hi An ngainat ve theih miah loh tih lai hi ka zawhna a ni a, comment lamah kan thiam ang tawkin i han sawi ho liam liam teh ang u le. Ka YouTube channel Valtea Chinzah tih hi khawngaih takin min lo subscribe ve dawn nia.